nu kumsom thummi chu atilmu cancer ti Kolkata mu chu ania au nau nu po Mipa alo ni tho ti Dr. ten Vawiinah an Puang West Bengal Birbhum district a cheng nu pakhat kumsom thummi chu atilmu cancer ti Dr. ten Vawiinah an Puanga an chui chian nuwa u nau nu kumsom ni pariat po pon lama alan dan le pian phung zong zong a Hmeichhia ni Mahse chungri lam chu Mipa vek ani ti an mu chuaka hi achan chu androgen insensitivity syndrome wangani thu an Puang bok ti Times of India chuan ata lang a uzok tilmu cancer hian kum Kolkata khan pasala nei to a adul hnuai lam na thina wangin tun hnai khan Kolkata Netaji Subhash Chandra Bose Hospital a ain entira test chi sang anti nalama clinical oncologist Dr. Anupam Datta le surgical oncologist Dr. Somendas te chuan chungri la Mipa Hmeichhia anga lo piang chuak ani ti an mu chuak ta ani alan dan te a o te anu te le taksadang zong zonga Hmeichhia ania Mahse Hmeichhe pa ngai nan nei nge thin chulin hak le tuibom uterus and ovary sero apian tira tanga nei lovin thi po ala nei ngai lo tin Dr. Datta chuan Press Trust of India sila asang bera mi sing ni sang ni a mi pakhatin hetiang omna chansi an neyang atibok antes belzel na avajina po thu waklova atop ti muchuakin karyotyping test anti na Hmeichheni na tlang lon XX chromosome ni lovin XY chromosome anei ti an muchuak bok WHO in an zirchian na chantlem te awangin XY chromosome nei Hmeichhi omve the Mahse chan satlem hle antes belzela biopsy an lak nuwa atilmu cancer ani ti an muchuak tange ngea chung lama mi pani na nei vek androgen insensitivity syndrome wanga Hmeichhia anga lo piang chuak ani ti an Puang zui ta ani Mahse Dr. Datta soidanin atilmu hi Mipa ngai angin a thang lova Mipa in Hmeichhia a i theina angchi hi chu aruk pon na nei lo tura ngai ania apang tipeng thunun tu thal betui nang hormone chuan mi zia po Hmeichhia ni na ape chho seta pon lama chuan Hmeichhe dang nen dang lamna an om lo ani ati an Nupa hian fa nei duin damnoin sang pan thin Mahse an nei theilova chumi hnuwa hetiang hi mu chu anita ani Dr. te chuan apasal po kovin an Nupa in counseling kan peha hlim takan lawin kop anga in kop zui zel turin kan fuya an nun pa ngai kha an nei zel theani ti kan sil ngalani anti damlo hi chemotherapy manga enkol me kania adin hun po atha ti Times of India chuan an ta lang bok